novel history a thil thlenga chuan adang dai ber pol le oi omlo ber pol nia an soichin Salem witch trial hi mitam zok chuan a chanchin kan la shikher omlo ve kumsang kha zaruk somkwa pahni le kumsang kha zaruk somkwa pathum inkara meiche tam tak toi thiam anga puni in atam zok chu hal hlum ani a an chui zau zel nuwa phe chuan mi palam ti thlengin ti hlum ane chhauta ani kumsang kha zaruk somkwa pahni January tha a Elizabeth Perry si Salem khwa a pastor an nem nge pasak per Samuel Perry sa fanule atunu Abigail Williams ite chu an chen ina chuan dang dai takin an kho sa chana thomak sak tak tak te siamin achang le chan nei lovin an chele vak zela an tak sa te chu soisa in an kho sak tan chu sha thiam a har sa emema mi tu emo an mu the si lovin a soi sa thin ni in an ni chuan an soi ani heti lai hian kum som pakhat mi an putna mi po chu an ni ang bok chuan a ron kho sa ve ta a chumin huloka chuan Marcy Lewis Elizabeth Hubbard Mary Walcott le Mary Warren te po chu maksak tak takin an ron kho sa chho ve le ta ani an Dr. Ronber William Griggs chuan ramhwai lam na thoni nge in a ringa Nima Srila kan sha tur chu heti lai hian Salem khwa a hian Dr. pakhat chau hi oma thu chiar chu thiam ve bok ma se engma aziak thiam lova February ni kwa sang khazaruk som kwa pahni a Elizabeth le Abigail Williams ite chuan an chunga thil thleng chu midang wang ani ti in an khu chunga nu pathum chu doi hmanga an mani be tuwa an pu a an mi pu ti chu Sarah Guti Sarah Osborne le ti tu ba itini in an ni chu magistrate Jonathan Corwin le John Hathorne ate ma a anin lana Sarah Guti le Sarah Osborne ti chuan thiam lo na an nei lo thu an soya ti tu ba I ero chuan a thiam lo thu soin kabula ramhwai pakhat aron kala an ni hi soisa turin minti ani ati a ti tu ba I hi Reverend Samuel Perry sa salchor lai ani Ima sila tu nuwa a chui chiang tu tam tak chuan ti tu ba I hi te luina in a thiam lo na ni lawa anin puan lui tir ni in an ngaya a in puan na te po mi tu ten emo in an phuat sopa a in puan na angin ziakin an da tamai ni in an ngai boka engpon hi se ti tu ba in puan na hi Salem witch trial chanchina chuan angai num lai ber ni in larna a hmu thu te zote sen le sawa engin an ron tlo thu te a soi te la ain puan a mi puite ngai vin hlober zo ke ro chu doi thiam dang tin hin chang hovin an khwa anaw pangril rula thial him tak tak te ki boy zel an tum thu a soi lang chu ani jets te ma a ain puan lai po hian maksak takin a kho sa china chum khat phei chu midel ang mai in aron oma setanan a chung thu ka soi chu awangin min shemani hi ti in a soi nge nge ani chuta chang chuan doi thiam zon le be run pui chu Salem kho chunga chuan an nei chen ta a ti tu ba ipo chu kum khat le thlathum chung zela tan tir ani a mengni somni pasari sang khazaruk somkwa pani a an khu governor William Phipps chuan court of oyer and terminer doi thiam na kai hnoi rin hlel te in lan na tur bik chu adin ta a Salem khwa a me che pariat ngot chu doi thiam na le a kai hnoi thila rin hlel ani a court a an thurel nei masak ber jun ni a chuan Bridget Bisopi du upalam to an khwa mi rel sha tak ni an soi chu doi thiama pu ni in thiam lo chantir ani a tun hu a gallows hill an ti tak muna khai hlum ni in Salem khwa a doi thiam na wanga an ti hlum masak ber ani ta ani chumi kumvek July thla le September thla in kara chuan mi som pariat ngot doi thiam anga pu ni in ti hlum an ni le a nima sela midang anim pu kwal sela wangin atopna an thleng hlei theme ulova an khwa a an minister ni lai George Barra fa po chu a han ho tu ber le doi thiam te chunga ro rel tu ber ani ti in an pu a halum turin a chung thu an rel saka nima sela an halum ma in mipui ma chuan fia takin lalbiak na chu a chham chuaka doi thiam te hian lalbiak na hi an thiam tura an ngei lo awangin a en tu be puite po chuan doi thiam zinga tel ve chu an ring le ta chial ova nima sela hal hlum ani ta thawani an ni ba ka hian midang tam tak ti hlum an ni a an ti hlum man lo tan ina thi mi pasari an omboka lunga den hlum te po an nei bok ni a shat ani
kum sang khazaruk somkwap ani October ni a increase matter Harvard College an president ni lai chuan salem khwa a an ro rel dan chu arun sui selta a doi thiam anga input tur chuan thil swal dang te ang bokin finfiana thatak a omangaya mi tu in emo apu wangotin tu ma thiam lo chantir thei an ni lo ti arun soi chuak ta a chuti lai chuan salem khwa an governor nupui Mary Phipps ichu doi thiam anga pu alo ni ve mek buka he wang hian governor William Phipps chuan doi thiam anga an ril hlel an lo man tu te chu a chhuwa zalen ta a an ko ro rel na po chu mumal zoka siam cha in tharau le in lar na lam chi reng reng chu finfiana anga to lo turin thu an det luta ani mi som ni lai ti hlum an ni a chung zinga mi som pali te chu mei chhiani in paruk dang chu mi pa an ni a dan ina an khung lai in mi som pathum an thi ni a hriat ani boka doi thiam anga an putak te hi apu tu te chu kumkwa achaka kumsom ni in kar mei chhia vek an ni a tin an ti hlum tak te zinga hian doi thiam an ni thu soi chuak to ma an om lova an thi don thlengin doi thiam an ni lo thu an au chhuak pui deuh vek ani mi thi te ruang hi mumal taka vui le phum an ni lova than mumal siam sak lawin mun khata an phum veka an phum na mun ero tun thlengin hriat thei ani lo mi chen kha chuan gelos hi la an phum ni in an ngaya tun thleng hian helai mun hi tharau le ramhua in an la chen chil renga mihring mang ang au rul te le network che thom te an she fo maya mitam takin a hmuna ngei kalin an finfia boka khovela hmun hrang zinga chuan alar ber pol ani nge ani doi thiam te chung thu an rel na hmuna po tun thlengin thom eng emo cha tur ala om renga a in hninga tan po witch house ti an pho nge a tun thlengin finfia tumin tu ten emo an la tlo ve reng bok ani ramhuai na tho ani rengem doi thiam te an lo om tak takem ni doi thiam dik tak eng zat nge an ti hlum ti te chu tun thlengin hriat thei ani ta lo kan hriat thei ero chu mi tak tak tiklo tak an chung thu rel sak ani ti hi ani he thil a thlena chinga kumza thum liam nu kumsang kha zakwa somkwa pani a doi thiam ang an ti hlum tak te hriat jangdan Salem Witch Memorial chu Salem khwa a an din ta a heta chang hian thom an hriat thin te po chu a hma a in an la sa talo deuh ni in an soi bok engpo ni se mi heti zat mai kum kha chung leka tilum an ni ringot mai hi thil mak chu ani ve chim shima Salem khwa a thil thleng chan chin hi mi tam takin zirin an la chui chiang reng boka abul in channa tak ero an chui chuak lei theilo doi thiam te na tho ni lovin mihring in huat na wanga thil thleng ani ringpu an om nual ani kan channel ilo thira wangin kan lo me lo like la lo subscribe la video thar nen kan lo le te thwayang